Keimahni lam atang chuan chhungte lam atang erawh kha chuan tawngtai pui kan ngaihna zawk te leh thil dang sawi tur tur te sawi tur te kha chuan la inbuatsaih mai ta ila awm e. Aw kan hun min kaihruaitu atan Pathian thu kan chhiar ang e. Psalm number 118 chang deuh thu te hi kan chhiar ang e. Mihring rin ai chuan Lalpa a rin ang kan chhiar tel a. Chuan hei keipawh mahnia ka khua sikka ka va in entir a, hei kan health department lampang ah te ka va kal a, ka va in check up a, doctor tena damdawi min han chawh te hi dam pui hi kan inring em em mai a ni. An rawih te kha chu kan aiawh zo tur hian kan ring em em mai a, tin chu lo leh ah pawh bank ah te pawisa kan deposit thin a, kan va dah lut thin a, chu chu engvangin nge kan dah luh ngam kan tih chuan a thawktute kha kan rin vang a ni. Khang a thawktute kha rin awm lo ni ta sela tuman pawisa kha kan dah luh ngam a rinawm lo a ni. Chutiang chu mihring tena kan rinna tih pawh ka ni tho mai a, Lalpa tih ai hian enge eng natna nge ka veh nge ka damna tur ni ang tih hi mihring lamah hian zawn hi awl em em mai a ni. Laia kan dam lo Tawngtai program kan ngai pawimawh hle a ni tih kha a lang chiang hle in ka hria a. Chuan hei tun thla chhungah hian Evangelical Cell ten a damlo te tan Khawvel tang maw Mala te leh Kohhran leh Pawl ngah te kan dawng nasa a, mi hlauh nei lo, mi karah pawh inhlawh tlak tawh lo. Heti chen kan kal theih ni ka hria a, khawngaihna avang a ni tih hi chiang takin ka hria a, chu chuan ka rilru ti lo hle a, tin tangkai san zawk lamah khan an lut ila, hei thingkhai thinghaw ah inhming te reng reng hi kan khai leh kan khai kar hi in ei fit reng ngai mai a ti thisen test na ah hian zanga an han chawi a thisen test ah hian za kan khai zin leh kan chawi zin mai a mi pawh hi vawi sawm an khai tawh a chuan khatiang kha kan chawi chho char char a. Lengkawng a keini nupa te Chawngro te leh hei Chante te nupa te leh hian lai mi awm ang kan lo awm a, hei hi kan hre sang miah lo va, chu chu Pathian thil tih theihna mak tak mai hi kan rin loh lai khan lo lang thei reng a ni, keimahni a tih chiang hle mai a. Hei lawmawm hle mai a, Evangelical Cell eng nge TKP nge pawh ka hre lova pahnih kha ni tur a hei na ka te kan ngaithla ngawt a, lawmawm hle mai a. Hei Kohhran te chung hian lawmthu suihna tur tam tak keini chhungkaw hian kan nei a, Kohhranin tihian min tanpui a, tawngtaina an nen tin engtik lai pawhin Kohhran tawngtaina te min malah te hian min lo tawngtaipui thin in tih kan hria a. Tin, mi mal ang pawhin lawmthu suihna tur tam tak kan nei, thil pek te tam tak kan dawng a. Hei naktukah hian tum dan chuan chemo khai turin zingah Zemabawk pan kan tum le. Hei hi tum ngawt pawh ni la rin ai hianin a khai mai theih lo va, chu chuan min tawngtai pui tur chuan tluang taka chemo kan khai theihna turin leh kawng lakah tawhsul tawk thei kan ni. Chungah pawh chuan Pathian ven te min dirpui ul hei tunah pawh hianin a taksa hi chak lo ang reng a, khua sik a hei vin pawh hi taksa pawh ni se ke te vung a an hmu a ti hianin a keimahni tumna ringawt angah hi chuanin tluang taka khah hi kan intum kan beisei mahse chu chu thil a ni thei ngem thei lo ngem Pathianin mithiamte hmangin ti hian kan enkawl chho va tawngtaina nen Kan tang tlang a tih hi kan chen a ni a, kan lawm hle mai a, chutah pawh lehkha tuang te motor ah tin khawngaih tu min pe zel mai a, keimahni kalna kan harsat lai pawhin Pathian hian hmanrua hi ngah khawpa motor remchang tak te Leh hei zanin ah pawhin tawngtai pui turin ti zo zai hi kan han kal khawm leh te hi Pathian hnathawh a ni. Hei ken hian chuan a veng ang thanga tu mai mahni duhna te phurna chuan lo kalna chi pawh hi a ni lem lo, a tui awm lo a ni. Marawh chu kan rawngbawlna te avangin te lawm takin phur zawk ang maiin ti hian lo kal a kan lawm em em mai a ni. Tin nia Singkhan hruaitu hun kan nuam sawi a, kan keini pawh hei kan nawi hi tawngtaina min hre ve nghal ula kan lo kal ta sa sa sawi tel kan lo ni bawk a nen kan kawng chu a kan tha lo hle mai kan nawi hi mahni a kan entir hmasa khanin. Chu amah zawkin inchhungah ngei in hmang dawn nia tawngtai thawm hriat te hi ka thla hlel ve a tia min ti lawm em em a khang te kha kan thuhma kan sawi duh a hei zaninah hian kan sawi lan duh zawk a chu mimal thil deuh keima mimal thilah hianin ka nuhlui hi ka tan hian a pawimawh ve hle a khawvel suala ka tlan thin lai khanin duhsak taka min zilh thau a zilh ka ngaihna hunah pawh min zilh a. Hmangaih taka min dawm kang thin tu hi a ni ve a ni. Hei hi ka tan hian a hlu khawp mai a, chu chu vawiin zaninah hian hetia Pathian khawngaihna ina min hruai tawh hnua an inchhungah ngei hun hmangtu kan ni thei te hi ka tan hian a ropui dangdai ve khawp mai a, zanin hi Pathian avanga ka chan hi a ropui ka ti khawp mai a, an harsatna tawh a chhanah Pathian khawngaihna ka chan a hi ropui ka ti a, kan sawi lang ve hrim hrim duh a ni. Tichuan zaninah hian thu ka sawi duah dawn lo a, tawngtai ho tur a rawn kal kan ni a, keimahni lamah phei chuanin hun kha ka hawng chiah dawn lo a, amaherawh chu damlo chhungte lampang atang khan tawngtai pui kan ngaihna a ni emaw eng emaw sawi duh kan nei a nih chuan damlo chhungte lampang atangin hun kan hawng thung dawn a ni tawngtai hungna kan neih hmain tih kha kan sawi hmasa lawk duh a ni. Nuhlui teina hun ka hmang dawn a ka kawvah a tla a ni tih ka hriat atang khanin hei ang tawkin Pathian te kan dawr ve a, ka rilruah hian Pathian thu nung reng hi a awm ve a ni. Chulai thua chu zaninah hian rawn chhiar lan kan duh a ni. Rawmkhua mite hnena tirhkoh ve tirhkoh Paula lehkha thawn bung riat chang 28 atanga chang 30 na zo hian kan chhiar lang ang e. Tin, Pathian hmangaihtu amah a ruat anga a kovate tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria a. Tichuan ka rawn ding leh anga kan tawngtai ho tawh dawn a ni. Hun kan lo. Ai thil tih theih zia kan chungah hian Tun hun tun darkar thleng hian a lang a, hei tunah pawh hian tha daih a mu hil a. Ni 18 tho leh ni khan a pianpui unau te ramlai tui train Aizawl panin kan phei a, kan fapa Warel Lalkhum-a'n min hruai a. Chuan Aizawl khawpui lut lovin World Bank kawngah Zema pawh lamnawi kan pan nghal a. Hlim takin kan inhmu a, tawi zawngin ka sawi puat puat ang a. Chuan a kan kal ni te zan te kan hlim viau a, a tuk ah ni lai ni ni 19 pawh kan hlim viau a ni. Chuan ni 20 kha hetiang a nih chuanin amah pawn a duh tho a, eh kan veng lama haw dan i ngaihtuah ang hmiang tiin ni nga ni tun kar kal ta ni nga ni kha haw tur ka inruahman ni nia, chumi zingah chuan AICS Principal kan tupa Rev. Doctor Chi Van Lo dik khan min rawn tlawh ve hram ula, MZU a chawi nei dawn chuan a ti a, an fapa engkim a teinah tukṭhuan ei turin kan chhuk a, kan tlawh zuai a. Chutia tukṭhuan kan ei kham kan han chho leh chu Hrisaima bawk pawla kan kal lai khutah vai ka khawi pawh kan la thlen hma khan hei chutin ka ding chu ni a, biak theih lo an ti a, maw chuan ka ho in ṭap chungin Min rawn phone a, an rawn tlan char char i kan te traffic jam khan min han ti buai deuh thin a, kan tlan chho char char a, khami ni leng khan biakin kan awm a chhiatna zan ah kan lai ah tlar 12 ri hma zet khan ka rawn kal ve leh a, tikhan a nia chung lai zawng zawng bawk a kal sawi duh chhan chu ICU ah dah turin vawi thum doctor hian min ti a ni, doctor ka clean ut a thawktu pa. kha ni ve tho a, i Zemabawk a thawm ni mahsela in duh a nih phawt chuanin ka phone anga an lo ruam duh mai a ti a, Zemabawk leh Bawngkawn inkar kawng chhiat ah Lal ruat a ni kan bula a tum te chu kan sawi nasa a ni. Pathian chu sawi char char a bula kan awm hi. Pathian hnenah hian lawmawm i sawi a ni. Englai pawn Pathian hnenah lawmawm i sawi thei ta. A lawmawm em? Pathian min hruaina leh min enkawl dan hi a ti reng a, tin mihring mihrinna a chhel em em bawk a. Pathian thlarau lamah a hlim em em bawk a, chu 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 kan sawi leh duh lawk a ni. A nun ropui zia hi a unaute pawh hian an lo a ni. Amah pawh hi a chau ve deuhin ka hre ruat a pawh hi na nei reng damdawi te pawh tunah pawh la ei reng hi a ni a, a taksa damna tur te pawh khan dil sakin a thain ka hria a, in tawngtai kha dim a ngai lo va, kan duh ang tawk khan kan tawngtaina han insum lo tain a thain ka hria a, Zainah hian a lawm ngawt ang tawngtai thawm an hre tur hi. A muhil a nih pawhin kaihthawh hial hi ka duh ve ve a, lo hre ve ngei sela tih ka duh a. A nun hi a ropui khawp mai a, kan kal hma khan ka rilru hi hah em em a, ka va thleng chu ka han kawm chiang chu mi ti lawm a ni tawp mai a, a bula ka awm hian ka thlak muang engmah e keimah khan hahna ka nei tawh lo reng, ka hahna kha tla zo vek. A nun hi a ropuiin ka hria a, nachina ka uina sawi ang khan heng zawng zawng hi in mi tawngtai sakna avang a ni tih kan hria a, kan lawm em em a ni. Hmun hrang hrang atang min rawn phone thin a, a tan kan lo tawngtai aw tih hi khaw hrang hrang atang pawhin phone call kan dawn tam pawl tak a ni a, helaiah thahnem ngai takin hmangaih takin duhsak takin theihtawp a ni mama te nun te pawh kan hria a. Kan inchhung ka tan hian he harsatna hi Pathian malsawmna lo ni hram chu la ka duh a, chutiang chu a thleng a nih chuan kei chu kal mah ila he ka lung a awi. Kan chhungkaw dinhmun hi thlarau lamah siam that a nih phawt chuan kei chu eng ang pawh hian awm ila ka hawi ti lo a ti tawp a ni. Chuvang chuan khatiang ang rilru a puak nangni pawn mi rawn tawngpui hle in ka hria a, khangte kha kan tawngtai subject ah pawh he inchhung hunah hian a fate tan pawh thlarau thianghlim hakna te pawh lo thlen tur leh amah a pasal ngei thu lo ruala pawh hei taksa lama chak lo em a, khatiang zawng te pawh khan tawngtai ta ila, an tawngtaina ah khan dim a ngai lo a ni tih kha kan sawi duh a ni.